khud enga mu chen chu video thar ka nei thei lo kha poi ka ti hle a boina neu neuin min zui deuh renga wangin karon lang thei lok lo ani e min khonga ya min subscribe tu te min du saka like le comment min pe thin tu te zong in chunga ti tak mewin hriat thiam na ka dila tuna chuan ka lo le ta boka thei to pin kan tang ho le don nia ka video ate po min lo thlir sak le theu turin le thei ang to ka min share sak zel turin ka som bok cheu ani tin he tiang thulam chi ton hriat nei emo midang te ton hriat sei tur nei kan omani chuan WhatsApp number ka tar lana hian in thla hrung hau loin min lo thon mai ula tongkam thiam te vak po angai kher lo ani tun tuma ka thil ron sei tur hi ala thar lam hle maya mani lok okas ni som pathum sang ni le som ni pakhat zir top nia thil thleng mak tak mai chanchin kha ani a tun lai huna he tiang thil hi riat tur a om to ngai mang lo ani a kei point makati ve khop mai min fil tu hi mirin tlak tak ni in athu soi po hi arin tlak le tura ka ngai ani he tiang lam chanchin hi ka ngai ven thin ti hria in rem chang lain uluk taka min hril ani nge a August ni som pathum zirtop zan kha ziak tu moya linex thaliam ta August ni som ni pani Sunday ni kha ania kan tun lai COVID-19 shipui chim om zeta wang hian cholni po kan ni nga ni man deuh top ani bera kan veng po restricted area kan om tak thu ta wangin are hian are duak mai ani tuk thuan ei kham chuan TV nin ka tluzal mai maya chuti lai chuan ru abohok aron sur ta thut maya chu chuan kan veng pa hi aron lut not maya in chunga lut tura ka ko point adu tlat lo mai in tlarung takin varanda chuan adinga thut na pek pa in keipo chu kong ka biang heng chuan kading chuak ve boka enge mosain kan ti luama wa sur chuan ban mai atum mel chuan lawa wangin kan kom zui ta zela dar kar chan ve don kan in kom tak nuwa chuan amak ngota sin tun lai chu ru hian min dang thei riau maya mania kan nu hruai tur ka kalpo ru awangin kan ria pha ringot to boka a han ti bai ya a han ngoi deuh data chuta ron tong chuak le ngalin thil mak tak mai kan ton pha thunga a tha tho mai ma sela ton nona tan ero chuan ka du to chuang hau lo mai thu tak zet hian a han ti zui le a ei chuan eng ang thil mak moin tona mi thi kai tho lamte ani em lo mo ti in ka han nui saka thil mak le rap thlak ka tona zonga kala hlau ber tumani kha thil kha chuan tun thleng po hian ka omala tinuam thei lo reng mi thi kai tho lam ni lovin mi thi min kai tho jok mole ti in athu sei chu angai tu azui ti hriat takhian a han ngoi le deuh wanga chuta ama abok chuan ama ai ma thu tak jok chuan a thil ton mak le rap thlak tak chanchin chu a soi tran ta ngala min hril tu hian midang teril ruti na theina te alo om takin ti in ming soilan kher hi tula tilem lova chu wangin rual khai zokin ming lang tur zong po hi ka thup ta veka angai nom lo pha em lawang chu ama hi ko hran le khotlang a po mi tangkai takani nge a tu lawa chuan dot a soi mai karing lawani anu puina hian kum ni emo kum thum vel chu anin nei ve to me anu hi hel u kar ni in kan khuwa tanga hlalo te thingtlang kho pokhata hian an posa kar khata voi ni khate anu hruai chuan a kal zia thina he thil danglam taka ton tum po hian anu hruai tura kal ani nge ani tuna chuan ngai thla kanom jok deuh nan atong tu tong kam angin karon soi to jok mai don ani kar liam ta mai kha ni chu ni som pathum zir top ni kha ania kan nu hruai turin an na thona khuwa ka kal le a kan nu hi kanin nei ma tang to khan e khuwa hian an la post chara kan khuwa ang main kan tlang nel ve to hle ani kar top lama kan ho tur phei hi chu min du sak tu te zara cho me vel hon hian kan bor ho thei viau zel ani chotnu lam a ho tum kan nia kan ho don haya chuan ru chu na samang khengin aron sur ta tak maya han ho chi zia zang ani talo
zan ri ei hun thleng mai chuan a bun tlor reng mai a abang theidon talo emoti mai tur hian a bei ngor ani ti chuan lungthlo zetin thian teina zan ri chu kan bar ve tangota kan nu office lama ria kan tum thung ani kan thian te chuan an in lama riak ve mai tur chu min som na a kan hial lui ve tlata quarter ria na tur om ve boka lua lum tura min da na kan om tira tang point voi khat ma kan la riak lo renga ria na chan chani ve mai alom katia ma se quarters lama po riak ta chuang lo chuan office lama jok chuan kan riak ta zoka in le office chu in hoiton chi ading du na nia alaya fe kong akal tlang thung ani health center omna lai hi khomor marlam mun rem lai takania khuane na in kar a hian kong koi khatin adanga chulai kar chu than mual hlui ani nge ani fe konglam atana an man lo tum phei chuan chhun lona po are thei vong hle maya savasham neu tele kho chung lama ar khuang le ar thin te bak thom hria tura tam lo hle thin ani bu sur chu tlema a han deuh nu chuan mutbu tur nen office lama bok chuan kanin phur phei le ta a thla chu de tan chawani boka khuaina zir lo nen a eng lo hle maya motor han off phei chuan a thim cha em mai ani dum deleng sep te chu an eng kul mai hian a hriata mitan ti vai mum thei hiala zan thim tham hnuai office han kal chu nuam lo ti na riau kanea a hmunin a zir vak lo bok nen ka chevel reng te chu ka khor tut hian ka in hria nuam chu ka ti chi alo hle maya ma se kan nu hriata chuan ka tilang du chuang lo ani office chunga naw nei na le in check up na room an pin dan lama chuan chuata puan phain kan muta a zan chu are hian a re vong maya thing hna le in chung vela ru amal tang khang far ri fep te ti chau lo chu ran nung le lei rik sam tak nial po hriat tura om lo mai chu mak kan ti le ani a kha to kin khia thoda vuk renga in bul vela thing hna te chu a chem ri le sung thina tuidon khai na thir zai chu a chem ri le rut thin bok nen anin om du viau maya ma se chu tiang a thom om chhun te chuan kan nu chu a oi mu aniang chu kar lawa authority saka kei chu ka mu hil ve thei tlat lo thunga ka phone chu battery lo thak thleng chuan ka khoi zui tamai mai ani phone khoi tur ka nei tak lo china chuan ka ban lu kham chuan ka mu meng kar maya enge mongai tu in ka in let sek mai boka akha to kin thli po la thoda huo renga chu mi zong chuan dar thalang ke zona parda zar chu a chem chele lup thin boka a rei deuh hnu phei chuan a beng chang hle to ani chu tiang khopa zan re chu ani thin zan ti ne moni don te reng omati nuam lowin bo ruak te la chu a rit deuh chur mai nin ka hria a zanlai ar khuang thlei te chu chiang takin ka hre theya zanlai a pel to ngei ti ka hre thiam mai ka mu chuak chuan min ron zem ve tan cheya ka mu hil don suar tia chuan kho chung lama ui u vo chuan min ti har le ta jok maya nuam ti lo sa nak lai chuan ngai thla ka nuam loin arap thlak lek zo gani min ti mur sung thei hial mai ui u ru mai chu ka lo chiar ve mai zela voi som pathum chi ni in ka hria chuta are zui ta a zan bo ruak po angai te bokin a re le tatlok mai ani chutia thom dang hriat tur om lawa rei fe a re le tak vong nuwa chuan hlataka trapri ni om tak thom ka hrele ta phut maya ka har le ta tul mai chu zan ko har taka chuan ari chu a chiang in a fia hle maya chuti rual deuh tho chuan kan nu chuan chu eng thom nge nutling trap awang ve mi thi an omani lo mo aron ti chuak lol maya imutui viau ematia ilo har ve reng zo kan mo zo ta trap mai ani don chu ka han tiliam sakli ave ngota chu zan re taka chuan thom dang ri hriat tur awm si lo awangin chu ri chuan beng alu ngat maya kan beng kan hup te ang ni ngot lo chuan ngai thlak lo thei po ani lo kan nu bok chuan chu han ngai thla chiang te ko chung lama ani chu mi hring rol ngei ani in ka hria a han ti le a kei po chuan
meiche tap roi ri chu ang berin ka hria chiang zo ko ngai thak tumin beng kan han do ngun le zuala meiche tap ri ni nge in kan hrata ani ma se kan rin lo tak main tap ri chuan kan lampan na kong chu aron zo thlatlat ni in kan hre boka zo te hur vak vel mai ani jok don chu kan lampan in lo ma lo kal dai ti in holam takangai anga lan ka tum sam ani ngoi reng chuan chu tapri ngai nom lo zet mai chu kan ngai thadun takar maya oman nuam lowin multhi ading ur thai hial ani tapri chu aron hnai sot le a in au phak lek turvel hnai ani meu chuan zo te hram han ti chi zia zang ani to lo nutling orol nge ni in alang to a lung che em mai hian kanaute te na tapa a tapri chu a zoin a fi em thung si ani kan nu chuan min ron ku ngal choya a khur ngal lok mai bok ne kei po chuan lo ku let vatin kan kher dun chial maya a patling zok po chu eng ruai ka ang thei bik lo ka bing mupa ka khomu te chu a vai zo vekin ka hria ka thlan chuan min bual depa ka chim ru er thung loi si chu tapri chu kan ria na zona chuan ading ta chata chuta kan mun zon lampan chuan aron phei zui le to zel mai le lau na chuan na men lawin kan nu pa chuan min suwa sam dun ta ani berang chu heti lai vel taka kan om dan hi chu mumal point ka hremang bar lawani kan mun na zon chi bang pon lama chuan ain sut ri ta hrui maya han tre chua vak tur point orol chu tur kan nei to lawani heti lai hian kan nu hi ni kho hrelawin alo om reng to ani ti ka hreve chi ani chuta atrap chu bangin za in a han nui le to war maya a orol chu arap om em mai bokani ka khua chu a signal ur mai ni in ka hria kar lawa ka khosik chu asang chak viau ni turani ka mit deuh sul hian kain hrele a min soi nok tu oma wang chuan ka har lal maya kan nu chuan sara ka rak vak pa hian min lo thing nok mai hi alo ni a kan nu rak tur kara chuan zoi te fia taxi hian nutling tapri bok chu ka hrazui le tak ngala chuti rual chuan kan nu mel reng na lam chu ka han thlek ve ngal thuaya cheile kan mut na mong zon sira in entir na khum te anda chunga ngei mai chuan mei chian ngei tur hi alo thu thun muk maya sitting room office lama eng chuan a chhun pharoi chuta le kei ami pa jok po chu orol topin ka han rak ve ta chiam mai ani kha chu nu chu kan lam hoi chuan alaron nui zui ta chui mai le ngala fa te mu atan it om lo khopin kan rak dun ta vak maya thilawa ruangin kan chuak lo chawani heti han soi mai a hian anui za thlak du lo khop mai ti in a han nui zui suka chuta a han soi chun zom le a kan thom chu hria in kan then om hnai berami te pa fathum anol lang wat maya eng tik lai nge khanu kha abo ta ka eng tik lai nge pukhuang te pa fa kha an lo lu ti reng ka hrelawani kan nu pa chuan kan khua asik zui hlat maya riak zui zel thei po kan ni to lo thei po ni la kan ngam to lawani pukhuang te in lama riak to chuan kan in zui phei ho tar ngot mai ani ti in an nu na tho na mun lama athil ton dang lam tak chan chin chu aseya chuta ama bok chu ron tong chuak le ngalin chulai mun athil thleng mak tak mi then khat ton hriat te le he muna mei chetap thin chan chin an soi de chu min hril zui ve le ta zela he muna hian zan khat ma kan la riak lawa om chil tur ti chuni maila kar ko nga hnaya aveiwa ton reng thei bok awangin kar khata avoi ni thum te hi chu kan nu hi ka hruai ho ngei thina chun enga chuan kan nu office gym te riang tak mai ding fal na mai chu kan hun man tam na ber pol chu ani ve ome ka kal ve china po kum hi vel zet ani to a thom ri wa danglam le enge mo hlo om han soi tur aum ngai lo hrim ani fiam thua an soi le ti phung lenga in nu office so sang thina nia an ti zeu da chu kan hre ve fowa eng te uala ma kan ngai lem lo ani helai hmuna hian kum tam tak chung chu
thom dang lam le hlo om an hrangai to lawa ma se tun hmalam dewa kha chuan helai hmun bor vela hian mei chelung chewan kai tap roi roi le nui khek le war thin te an lo hre fo to ani atong tu po an lo kat ve nok maya ma se hun engamoti atang khan athom ri wa chu an hrangai to lawa khotual mi te point re hlen to tura an ngai laia hetia ron thar tho le po hi makan ti in an hlau thar le ta hle mai ani tun ma deuh khan voi khat chu pasal thathiam dun ram wa khi an hot lai deuh hleka thim hlim chet cheta chuan helai mun hi an chuang chuak chi a kol bul chu ala eng ruaya chiang lo ruai chuan ala in mu thei ome ti tur hi ania kalpa chuan an ti dun mol mola chu ti lai tak chuan office lama tang chuan mei chelung che em atap ri an hreta thup maya an ti lai po an top dun ngal chot boka ding chungin chulam chu an han thlek ngal thuaya an torchlight ken eng pup mai chuan an han chhun dun boka liking taknial po omse mu mai chi ani lawang ti turin an en chin chu alang chiang thei hle ani in chung lam light chu a eng ruya varanda light ero a om lo thunga kong khar chu a in kal tha thlap mai si a makti takin anin en he ho a chuta muang changin thom omna lam nia an hriat chu an pan pheita a in hnung kil zone vel chu nin an hria chu lampan chuan an phei dun le ta zela thom po an dim hran lem lo ani in kil sira chuan nu pakhathi an ma ni hnung chhan zongin alo ding reng maya a trap ti hriat tak hian a in suit fai renga torchlight enga chuan alang chiang ngang maya kor pol par hlui to tak hi ha in puan var uk deuh khung to mai a bi thunga a bor chorin a top em maya a rim te chu a thang hum hian a hriata tunge ani an hra chiang dun hle ani ang anin en hreka man mo takin kholam panin an kir san tanal nal mai ani ome tina han soya chuta tum khat le po thian dun chak ai chit hian he hmuna tho hian nutling ni ngei tur hi an mu ve boka an ni hi chuan tu ti an hra thei lawa thom nei zong point ati thai lem lo ani an chak ai chit zo chu lui kora tanga thuak thawin kong pui chu kong mu mal lo tak atanga pan thawin an ho thawa kong pui an chua chho ma lok ruam rai deuh hmuna si lian pui mai bula chuan enga mothim muk mai che hrut hi an chhun fu zok maya anin mel rala ingsa nge niang tia an ngai tu mek lai chuan chu thil chu aron ding ta hluai maya saram ta mai ni turani an om lo nangolama chuan apil bo zui le tangala kong pui an chuang chuak chawa thok te la in zial zuk khat om vel chu an han chol ha dam wanga chutia cholpa an ti mek lai chuan an hnung lampang kong dunga chuan thoman hreta a an light ken chuan an han chhun wata an tre dun ngal thot mai boka chu vele thian dun pahni te chu chau po soi hlei thelawin an tlan duk ta par maya ma se chu ti an tlan zel chung po chuan chu nu chuan aron zui ve zel nin an seya elai center an thlen hian abo ta chau ani ome a khomi zinga he nu thlrang hi a mu le a thom ria po an lo kat ve nok maya seivek sen chi po ani lawang ma se kan soi to ang khan kum enga muzat liam to atang kha chuan engma an hrangai to lawani tun hnaya chanchin du om lo deuh kan han nei ta ka phei chuan he hmun chanchin mak tak po kan hriat bel pha ta zek maya ka ton hriat ve china phei chuan he tiang thil hi oi lo ngot chi alo ni don lo top hi ka ti ta ani tun ma deuh khan he khuwa hian nula mel tha le leiting zoi tak mai hi a om ve a ma se rel rukim zan lo hui phokan hnuai lama tham then an ti chi hi ania ama la adu om reuh sia a khongai thlak em ani an khon nula tam tak point mel that lama chuan an pluk lo hiala an chung en hial ani chu tiang ang takan nula ti tuai du om chu ani boka tu fa nge apai ti po hriat loin a rai ta mai rega tunge naute pa ti a zo na chu lungtum bula soinan thumun rengani tu tlangwal main ka fa ni e an ti du big der silawa a chung te tan chuan an chan chu aza thlakin arun thlak em si ani ni khwa lo reya chu nula po chuan pa ngai takin naw chu mei thia a hring ta a
chu naute chu panei loin riang vai takin alo piang tangai maya nuin naute a hrin atanga ni hni nia chia chuan an khuwa chuan thil mak taka thleng zui ta a kanaute kha tia rol top top anu tling au vak ri le trap roi mai chu chhun re lai takani boka chu thingtlang khore taka chuan a chiangin a fia tharai hle a arap thlak lek zok hialani chu thom hria piang ta chuan chu thom lo chuana lam pan chuan an tlan khom ngal zela chu tia chhun pachan laia mang ang taka tre ta ruai mai chu tu dang ni lovin naute khongai thlak tak nu kha alo nia pon lam chu phok hruwa mel chung chuan a kut zung chal chuan a kok vu maya kanaute ti in mang ang takin au vak maya anaute chu abula amureng loi sia ma se naute chu mak tak main alo thi khong reng maya thilom dan han zo chen la chuan om zia nei chuang der silo chu mi hnuwa tang phei chuan chu nu chu a ta zualin a boro ta tul maya zan re lai po seilo a rau tho hun hian kholai dunga te tlan kualin kanaute ti in tap chungin arak vak zel tamaya chu tiang chuan zan khat atlan chuak le chu khowar don thleng po a ala ron ho tak mai lawa chuan a chung te mang ang chuan an zong ta a ma se an mu zo talawa a thom top na ni om hra chiang an lo om mai bok silo khua chu avar don to tho bokati in leilung lan chian deuh thei hun an ngak tar ngot mai ani khua var fel chuan an khodai le thlan mual vel te chu an zon chun zom le ta zela chon ho her hreta tuna thom kan hriat na hmun bul chi a kor te roma chuan thin an muta ani hem hnu atang hi chuan thom hi an hra zui ta fo maya tho khat lai phei chuan zan tin deuh tho in thoma chu ani ome adam lai pu a zan khotai rek anu naute ti thlabar em tu chuan a thi hnuwa po du tok san mai ala tum mel lo hle ani ma se kum som chuang zet chu thom nei hau loina re zui ta wang maya khatual mi te point re hlen mia to an ngai lain kan zu til chuak le chu ani bera ka piana hnuluma kala hlau ber trumani nakina hunrem changa mi then khathil ton chu kala hril le don chania khati chin khalo da phot te minglang thei chi kha chu ilo thup mai don nia a han ti zui le a chuti lai chuan ru po chu lo han to a thu soi ka ngai thlak tui e mawang chuan ru ban lai po ka lo hrelo ani